Hmun hrang hrang atanga INP Mizo Channel thlirtute in zain chibai kan buk a che u. Kan channel pawh zan hnih lai kan ti chhuak ta lova, tun atang chuan eng emaw changa kum thar vuak vet leh eng thil emaw a lo awm leh zeuh tih lovah chuan Myanmar News tih chhuah kan tum leng a, kan subscriber te leh viewer zawng zawng te khan min lo thlir sak leh ula, tichuan tha in tih leh min lo share sak ve thin dawn nia. Myanmar ram hmun thenkhat Chin State leh Kayah State lamah Christmas an hmang mang dawn lo tih kan sawi tawh a. Myanmar rama Christmas present rapthlak tak tak te pawh sawiin nimin piah Christmas nia thil thleng thenkhat te nen tichuan vawiin lama chanchin kan hmuh ang ang te nen Myanmar news langsar zual kan ngaithla ho leh dawn nia. Chin State chhim lam Mindat ah chuan December ni 24, Christmas tana ran talh ni chawhnu lam khan CDF Mindat ten Sipai Council an kap a, ma silam pawh an sawi hman meuh lo. Hemi ni tlaia an inkahna ah Police Captain pakhat leh midang pakhat an thi a, silai pahnih an laksak bawk. December ni 23 pawh khan an inkap tawh a, sipai pathum an thi a. Midang pariat inhliam an tuar tawh bawk a ni. Minda Township huam chhungah hian December ni 17 atanga nimin December ni 26 thleng khan indona a chhuak tam leh hle a, sipai pariat an thi tawh a, CDF lam pakhat a boral tawh bawk. Minawnghlaina Terrorist Council-in Karenni State, Fruso Township, Muso lama present an pek rapthlak tak hi sawi lovin kan awm thei lovang. December ni 24 chawhma dar 11 leh chanve vel khan Karenni State, Fruso Township, Muso khawdaiah Tatma 66 hnuaia Khamaiah 508 na sipaite leh Karenni Army, KA, sipaite an inkap a. Tichuan an inkahna hnaia awm Muso khawmite chu an motor neih ang ang hmangin an tlan hlawm a. Chutianga ral tlante zinga mi 35 zet chu an chuanna motor leh bike a vaiin 11 a nia. Chungte nen chuan terrorist sipaiten an hal a, mihring hi an nung chungin an chuanna motor ah chuan an hal hnan a, an hal hlum ta vek a ni. A rapthlak tak zet a ni. An han hlum tak te hi an ruh kawl chauh a tang hlawm a, tu tu te nge nih tih te pawh an hre thei tawh lo. Heng mite hi ral tlan, an tlanna lama sipaiin an man fuh tak, an tlanna motor nena an hal hlum vek tak niin KNDF lam chuan an sawi a. Mahni mihring puite chunga sual rapthlak tawp thang a ni, an ti bawk. Tin, December ni 24 ve khan Dimosu Township lam atanga Muso khua a lut terrorist sipaite chuan motor leh bike tela mi 35 an hal hnu chuan naupang te pakhat telin mi 10 an man bawk a. Chutianga an mi man tak te chhuah turin Border Guard Force, BGF, sipaite zinga mi pali chuan an dil a. Chutianga dil saktu BGF sipai mi pali pawh chu phuar hlawm nghalin An lu ah kapin an that nghal vek bawk a, hetianga sipai nun ruang lutuk hi an dem tak zet tih Karenni lam chuan an sawi. An dem awm tak zet a ni. Tin, hetianga civil mite chunga an che rawng lutuk hi demin Karenni National Progressive Party, KNPP, pawhin Hnam insuatna ang hial a ngaih theih sualna rapthlak tak a ni tih an sawi ve bawk. Hetianga Fruso Township Muso khawmite chunga an chet dan rawng tak mai chungchangah UN Emergency Aid buaipuitu ber Martin Griffiths chuan emergency thuchhuah siam nghalin thil thlen dan chiang taka zir chianga sipai council hrek ngei ngei turin rawtna a siam bawk a ni. December ni 25 Christmas ni pawh khan Muso khua ah hian Karenni Defence Force te leh terrorist sipai te hi darkar thum vel zet an inkap leh bawk. Media thenkhat chuan Christmas ni khan mi nawnghlaina sipai te chuan nileng maiin indona an kalpui a, Meiwakhi lamah PDF thenkhat an boral niin an sawi a, hliam tuar pawh an awm niin an sawi bawk. Chutiang chuan Kristian te ni pawimawh ber te zinga pakhat, Krismas ni ngei pawh chu hlutsak leh zah der sak eih lovin indona ni atan an hmang zel ta a. Krismas ni khan Leke kaw lamah pawh lei lam atang leh van lam atangin Sipai Council lam chuan an bei nasa hle a. Krismas ni khan Myanmar ram chhung hmun hrang hranga sipai sawmli chuang chu an thi ngei nia sawi a ni ve bawk. PDF lam mi panga aia tlem lo an thi ngei niin an sawi. An thil tih dan hi a rapthlak em avangin Karenni State Consultative Council, KSCC, chuan hnam insuat tumna ang hial a ngaih theih a nih thu sawiin dikna in ro a rel leh ngei theih nana hma an lak zel dawn thu an sawi a. International Court, ICC, ICJ tih ang chi te pawh hian mahni mihringpuite chunga rapthlak taka titute chungah hian dik takin rorel thuai thuai se an duh tih an sawi bawk. Tin, December ni 24 ve khan Luaikaw khawpuia awm Khamaiah 54 na sipaite chuan Badu khua leh Nana Taw khaw lam chu ral thuam lianin an kap nasa hle bawk a. Civil mi pakhat a thih bakah in thenkhat a chhe nasa leh hle bawk. KSCC lamin an sawi dan chuan May ni 20 atanga tun thleng hian indona reh theih loh avangin Karenni state huam chhunga mihring awm zat ve deuh thaw. Mihring nuaih khat leh singa chuang chu raltlanin hun an hmang mek niin an sawi a. Ralthuam lian avangin in 150 chuang chu lak tlak loh khawpin a chhe vek a ni, an ti bawk. Minawnghlaina kaihhruai sipai council hi Burma sipai, Minawnghlaina sipai te ti mai ta ula titu an awm a, a dik viau mai. Mahse an chet duh dan a rapthlak thei em avangin anmahni kawl ho media tam zawk phei chuan terrorist sipai tih pawh an duh tawk lova, Minawnghlaina ui a ho te an ti mai mai zawk a. Kan video hmasa lama kan sawi tawh ang khan a rapthlak zawnga thil an tih kan sawi hi chuan an ram media tam zawkin an sawi dan terrorist tih tawngkam hi kan han hman sak ve mai thin a, an nihna nen pawh a inmil deuh ber mai awm e. An kalna apiangah khawmite inhal, chung khawmite thah tih vel hi sawi a la bang thei lo va, kan unaute awmna Chin state atangin Sakaing, Makui leh tuna kan sawi Karenni lam leh Karen lama civil mite chungah an che rawng leh zual a ni. Hetianga Krismas ni tak pawh indona thawm ri rapthlak tak tak karah an raltlan leh avangin raltlan buaipuitute chuan refugee camp thenkhat a naupang chumchiap te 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 chu Krismas present pein reilo te chhung tal an rilru han thlamuan tumin hun an lo hmang ve mek bawk. Karen National Union, KNU Brigade Five, Ramchan, Phabun lamah pawh indona a chhuak reng bawk. December ni 25 Christmas ni tak, chawhma dar 11 leh minute 20 khan Nutu Township-a awm Walu sipai camp chu KNLA hnam sipai ten an kap ve thung a, thi leh hliam an awm leh awm loh engmah an sawi lo. Tichuan, chawhnu dar khat vel khan Ngiahtakhu chu lama sipai camp an bei leh bawk a, Chutah chuan sipai pakhat a thi niin an sawi. December ni 23 khan Phapun khawpui Yun Salin lui tlak lama Sipai Council lam security gate an kap tawh bawk a, chutah chuan sipai pakhat a thi a ni. Chumi ni vek December ni 23 chhun lai vel khan Khuiti lamah an inkap leh bawk. Phapun leh Kama mawng inkar. Mel sawmpaku hmunah terrorist lam chuan battalion dang pahnih an dah belh bawk a, chung mite pawh chuan Christmas ni khan ralthuam lian an kap nasa hle a ni. Chutiang chuan Christmas vuak vetah KNU Brigade Five ramchan chhungah ni thum chhungin indona vawi li a chhuak a, sipai pahnih an thi a. Tin, KNU Brigade One ramchan Tatung lamah pawh Christmas vuak vet lai khan indona vawi ruk a chhuak a, terrorist sipai panga an thi a, midang pasarih hliam an tuar bawk. December ni 22 chawhnu lam khan Tatung Township-a Sobihna khawdaiah an inkap a, sipai panga an thi a, midang parukin hliam an tuar a. Chawhma dar 11 vel khan ration phur motor chu KNLA lamin Battalion thum infinin an kap a, motor pakhat chu an kap chhe ngei a. Tichuan, chawhnu dar thum velah an inkap leh a, sipai pakhatin hliam a tuar a, KNLA lam thi leh hliam tuar an awm lo niin an sawi a. December ni 23 tlai khan KNLA lam Battalion hnih inkawp leh Sipai Council an inkap tawh a, sipai lam chuan ralthuam lian an hmang nasa hle a ni. Tin, December ni 24 khan KNLA lamin Phaan Township huam chhunga Wetchi Police Station an hal sak a, tlai dar li lamah Khamaiah zali leh parukna sipaite nen an inkap leh bawk a. Karenni State chhim lamah Christmas ni khan an inkap leh bawk a, sipai pathum an thi a. Midang pawh hliam tuar an tam hle niin an sawi. PDF lam atangin mi pahnihin hliam an tuar ve bawk. Indona chhuah lai hian Sipai Council lam chuan civil mite chenna in khat an hal leh ringawt a, indona chhuah ve lohna Dongan khaw lamah ralthuam lian an kap leh bawk. December ni 26 nimin tuk dar ruk vel khan KNLA sipaite chuan KNU lamin Husbandry Zone atana an ruahmanna lam pana kal terrorist sipaite leh an lam tang BGF sipaite an kap leh a, terrorist leh an lam tang sawm vel an kap hlum niin an sawi a. Indona avangin Battalion Commander pakhat telin Sipai Council lam mi pakua an thi niin KO News chuan a sawi ve thung. Midang sawmpathumin hliam an tuar, a ti bawk. Kawkareih khawpui atangin terrorist lamin ralthuam lianin an kahpui nasa hle niin an sawi bawk a ni. Karen State, Myawaddy khawpui atanga chhim lam mel nga vela awm Meh Thawtali khaw chheh velah pawh vawiin December ni 27 zing lam darli vel atang khan indona thawm hriat tur a awm leh nghal bawk a. Chhun lai thleng khan sipai lam chuan ralthuam lian an kap leh dup dup mai a ni. Sakain Region, Yi-U lama President an pek pawh hi a lawmawm lo khawp mai. Yi-U Township-a Pauhtuo khuaah December ni 24 khan sipai an lut ve leh a, civil mite in leh an bungrua an suasam nasa leh hle. Tichuan, December ni 26 nimin tlai atang khan an inkap chhunzawm leh a, tukin lam thleng khan an inkap a ni. Chanchin kan hriat hnuhnung berah chuan terrorist sipai pahnih an thi a, pdf lam pathumin hliam an tuar a, CNDF pakhatin hliamna lutuk lo a tuar ve bawk. Sipai lam hi hei ai hian thi an tam niin media thenkhat chuan an sawi a, a zat hi an la sawi hlei thei lo a ni. Tin, tukin kan ti ang nge, nizan kan ti ang nge? Zing lam dar thum vel khan Kalemiu tawngphila kalna kawng peng lamah CNDF TDF leh Kalay pdf te tang kawp leh Sipai Council lam an inkap leh niin an sawi bawk. Pdf lam hi tha taka an tawlh kir theih bakah Sipai motor pakhat an chhuhsak thei niin an sawi a ni. Nachawngah hian vawiin chawhnu lam atang khan Sipai Council an hrang leh hle a, mi veivak an hmuh apiang an kap leh zel mai a. Report petu in Khittet Media hnena sawi dan chuan tlai dar li thleng vel kha chuan ruang 14 vel kawt laiah an thal rem rum tawh a ni. Chung zinga ruang li chu thei leh thei lovin sipai kah mai hlauhawm karah an thiar chhuak thei ta hram niin an sawi a. Nichina kan sawi pdf lam hliam tuar kan tih kha an thihpui ta pawh a ni maithei. Pdf lam mi pahnih an thi niin report petu hian a sawi bawk. Tin, Sakain Region tho Tase Township huam chhungah chuan December ni 26 nimin Pathian ni tuk dar riat vel khan terrorist sipai an lut a, in thenkhat an hal nia sawi a ni. Miauhin khua pawh chawhma dar 11 vel khan an hal tan a, a kang nasa leh hle an ti. Sakain Region Tase khawpui An khawpui laili tak maiah pdf lam ni awm tak ten flag dum lian zet mai an zar a, chu chu tukin dar kua leh minute 45 khan sipai lamin an la thla ta a. Chutia an lak thlak lai mek chuan Tase pdf ten bomb in an bei nghal a, thi an awm lo a ni mai thei a, sipai panga in hliampui an tuar niin Tase People Comrades, TPC, an tih te chuan vawiin khan an sawi. December ni 26, Pathianni khan Kalemiu Township na Chawng khuaah pdf te leh Menawng hlana sipai te an inkap ve leh bawk a, chutia an kah ve leh sipai lam chuan in an hal leh a. Chawlhni tlai dar li vel khan an inkap tan a, tichuan Aung Suh Pan Buddhist puithiam te awmna hnaia in khat chu an hal nghal niin an sawi bawk. Hetianga an inkah leh hma, December ni 26 chawlhni tuk khan khaw chhungah lutin civil mite in eng emaw zat an rawk niin an sawi a ni. December ni 22 khan Nachawng khuaah hian motor in an lut a, civil mi thenkhat chu dan lo takin an man nghal mai a. Chuvangin Natmyong khua an luh hmain pdf lamin an bomb a, tichuan indona a chhuak a. Sipai lam chuan in hnih an hal sak a, mahse civil lam hian in dang a kan kai zel hmain an thelh hman nia sawi a ni a. Tichuan terrorist sipaite chu December ni 22 tlai atang khan Natchawng khaw sikulah an awm ta a. December ni 23 khan pdf leh CDF pawl hrang hrang tangkawpin an kap a, pdf lam an chan a that zawk avangin chawhnu dar hnih vel atang chuan helicopter in an kahpui a ni. Chutianga thlawhna hmanga a kah avang chuan civil mi sawm vel an thih phah a, chung zinga ruang li emaw vel chu tha takin an phum fel niin vawiin khan DVB chuan a sawi a. Mahse hei aia fiah deuh zawk hian vawiinah report an dawng leh ta a, Chu chu hetiang deuh hi a ni. Rangoon khawpui Tiri Mingala Market-ah December ni 26, nizan dar sarih vel khan bomb a puak a. Chutia bomb a puah hnu chuan market chhunga awm zawng zawng chu sipai lam chuan awm khawm turin hming an la a. Chutianga security thawk ni awm taka an awm lai chuan cheng nuaih tel an ru bo niin an sawi. Report petuin a sawi dan chuan silai vawi linga vel an kap puak bawk a. Anmahni sipai lam cctv atanga a lan dan pawhin sipaite leh municipal thawktute chuan mite pawisa dahna te chu kar chhiahin pawisa an ru a, security thil avangin an sawi mai ngam bawk si lo a ni, an ti. Thil awm dan ngun taka zir chian hian sipaiin thuineihna a pawng lak hnu hian he Tiri Mingala bazar pui pawh hi sipai council hian misual tak tak a awp tir niin a lang a, Tun hma a awm ngai lo, casino ang reng te pawh an hawng hial tawh a. Nizana bomb puak pawh kha sipai leh municipal lama thawktute ruahman ruk niin an ngai a, mi pakhatin hliam a tawrh pha a ni. Chin State huam chhungah raldo pawl pawl hnih an pian belh leh nia sawi a ni. A tha viau na a hnam chek hnawk tamna inlungrual hlei thei lo an nih zia lang chiang zel niin a lang bawk a. Hetiang reng renga hun an hman tein engtin nge Sipai Council hi an do hneh tak ang tih te rilruah a awm lo thei lo va. Tidim Township lam hi thlir phawt ila ZRA an awm tawh a tichuan tun hnai te ni hnih khat liam ta khan Tidim leh Tonzang Township huam chhunga che tla tur ni awm tak Zogam Army an tih mai. Zoram Army, ZA inti, pawl thar a rawn ding chhuak leh ta a. Anmahni pawlin flag hranpa an nei nghal bawk a. ZRA khan Tidim leh Tonzang Township huam chhunga ralthuam keng pawl dang din a tul loh thu sawiin Zolan pdf te nen pawh an intih thiam loh phah tih kan hria a. Tuna hetianga Zogam Army a rawn pian ve leh hlawl mai teh hian Engtin tak ngai ang maw? Chin State chhunga chetla ralthuam keng pawl hrang hrang kan hriat chin han sawi ela, CNA, CNDF, CDF, NDF, heng te hian anmahni township hming an pu deuh zel a, tichuan ZFU an tih pdf Zolan, HPO, CDF Hualngo, CDF Tonzang, CDF, Siyin, Tidim People Defence Army, Zo Defence Force tih ang chi. Tichuan Kalay leh Kabo lama chetla Zomi pdf an awm leh bawk a. Pdf chim nuai, ZRA, chumi hnuah tuna kan sawi tak Zogam Army, ZA, te an awm leh ta a. Pdf Zolan hi CNF te telna CJDC an tihah an tel ve a, Tonzang CDF hi CNA te nen direct in an inbe pawp reng nia sawi a ni bawk a, CEN lam pawh hi CNA te nen an inzawm tha viau nia sawi a ni. Chu lo, Tidim leh Tonzang lama ralthuam keng pawl ho hi chu CNDF te nen an tang ho thei angem tih kan hre thei mai hrih lova. ZRA lam hi kan video hmasa kan sawi ang khan Karen lama BGF ho ang mai, min awm hlana puitu nia ngai an tam a, hemi duh lo hian anmahni ep zawng takin Tedim unaute hian pawl thar din tul an ti teh a ni thei mai angem? Zogam Army hi chu ding thar an la nih miau avangin an chet lakna sawi tur a la awm lova, mipui sipai dik tak ni turah han ngai phawt ila. Tichuan, Chin State hmar lama hetia pawl hrang hrang inhlawm khawm si lova an ding ta teuh ang tho hian State chhim lamah pawh pawl thar a pian belh leh bawk. Kan sawi ngai loh tak mai, Mara unaute chuan anmahni pual hming vuah Mara Army an din thu December ni 21 khan an Facebook page ah an tarlang tawh a. Anni hi an sawi dan chuan Rakhine lama AA hotupa Tulmiat Naina hnena training kal niin an sawi. Mara Army tih hi a lam tawi a nia, an hming dik tak chu MNDF, Mara National Defence Force, tih a ni. Mahni puala autonomous khelh tum te an nih phei chuan an la buai viau mai thei a ni. ZRA leh CNF hotute hi 2004 kum khan CNA Camp, Camp Victoria-ah inhmuhin 1999 20 chho vela an buaina neuh neuh kha an sawi fel thei a, inremna an siam nia sawi a ni. Mahse, Lieutenant Kam Do Dal leh Sergeant Suan Do Hen lo dah thatute kha niin an sawi a, han rin ngam chi te an ni engemaw chu. 2000 chho khan CNA lam chuan phuba lak an tum viau na a, anmahni chhung lam mite zingah te, pawn lam mite zingah pawh ni se, remna zawn a tha e titute an tam avangin an inkap leh ta lo nia sawi a ni. Hetiang hian pawl te nau tam tak a piang anga. A tu te mahin eng khaw ti hlei thei lo hian an awm ang tih te hlauhawm a ni. Chin State huam chhunga Chin mi zawng zawng hi inpumkhatna neih theih dan tur zawnga hmalak an tul hle nen a lang. Sakhuana zawngin han sawi ila Kohhrana pui hi an tam em em mai a, tunah ram a buai ta chenga Menawnghlana dotu tur ni si inngeih thei lo an tam ang tih a hlauhawm leh a. Rilru zau, mahni hnam bing rilru tlansana hnampui, nation, rilru an put hlan a nghahhlelhawm hle mai. Mahnia kan sawi tak Myanmar rama Roman Catholic hotu ber Cardinal Charles Bubu chu Menawnghlai nen Christmas lawmna an lo nei nih kha. Anmahni Catholic ho pawn an ngei hle a. Hetih lai hian Cardinal Charles Bubu chuan Myanmar ram chhunga pdf zawng zawng te in silai dah tawh rawh u, tawrhna a nasa tawh e mai, a ti a. Sipai Council lam pawh mipui punkhawmna, sikul leh damdawi in tih ang chi leh sakhuana in leh lo chunga kut thlak lo turin a ngen bawk a. Mahse, terrorist an nihna lantir zawng chuan tawngkam engmah a chhak chhuak chuang lova, an ngeih lo hle dawn a nih hi. Awle, tun tuma kan han tihchhuah theih chu khati zawng kha a nia, hei zan hnih lai kan khaih laka news a tam em em mai a kan ti seng lo. Kan hman hun hunah a remchan dan angin kan zep chho zel anga, tun tuma kan video pawh a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh a, kan lawm hle a ni. Kum thar lo thleng tur tan tha taka in inbuatsaih theih kan beisei a, duhsakna kan hlan a che u.